zo pui mi sang pasaltha CHAWNGVUNGA le Lalnu Darneihpuii chen ni na bung-som pasari na Ziaktu Ruata Bawihtlung chuta lalwan linga po in nui hua pa hian ani te take hei kan din hmun chu kan Chhiartu anu mana ro pui el tiang le a thlip thlap pon thil akal thei kher om love engpo ni se vasan lak ma hi ni sela a thamai long mo le ani lo chuan hun hi akhir ru chho zel theya tin kan hmabak la shat ni heklo nangni kholam phei chu in heti ta zel box si nen anti a chuta upalwai le wal upa se te po in ronbuk chilve ngalin zo pui khwa te tan pu achat zok nge an rin thu te chu ron soi ve in mualkil te po chuan an ron thlop ve mam boka chuta lalwan linga chuan a hun chu ti khan ni tamai sela man le mual thua chuan kan thla te kaldana chuan engpo lo ni ro se kan heti ta ka chuan sai lo nula chuan senu fa le dar khwang man sela keini le nangni kara abak chu kan phut love chile rote chu kan ngen love anti dap dapa upalwai le wal upa se te po chu thu chuan ati hlim zual ve hle mai ti chuan a hun tur tak chu tiam ngetin zupui lem pa in lal ina chuan an rita bung mai ani upalwai le anaw te ho po an ho le hun tur alo thleng ve le ta reng mai ti chuan sial bwal lal pa thu thlum tak hon chungin an kholam chu an pan le ta a dai an pela tang phatin upalwai le wal upa chinga te chuan an naw te ho chu in ring renga om tur le a ma shwai fal tur chu an rat fel le ngal thuai boka lim le phur takin an kal le ta ani nitlawan waya an kal le nu chuan ngopui dai rui mai chu an dai lut le meka chulai hmuna chuan ria buk swala atu ka kal le mai chu an rel ta ani sial bual ram wal chung alani boka alaral muang thokhat pok nen upalwaya chuan hoiwal wal pa in zanin tlai chu chawhme zona kan pasaltha ti ol ti ang umyang kan latlai chhelo boka tumbuk hai leng ringot ai chuan apaya nuam zok bok nen kein buk kalo swalange ti pa in abula thing tuai chu an sat ngal chara tlangwal rual te chuan an lo rem ti lo na samai an chingal swawa upalwaya che chu an lo phal lo hle ani chuti line wal upa se chuan thanki male tlangwal pathum te chu chawhme zong tur chuan anor deuh ta tlat thunga thanki male tlangwal pathum te po chuan an hnial hlei thei tangang lo chuta thanki ma chuan nui deuh hak pa hian keini aya sala thei po an tamanga keini zong kan van nei vele ngu do nem ni ama kha chuan kan van nei ve em maya ti in an phadeu ngial na in walu pa se chuan abe sei tlatawang le midang te po in kal tura an ti tlatawang chuan khwa atlai chhiat ma in an thanglam ruam rai dup mai chu an pan thlata a anaw te pathum a hruai te chu hlo champui po hlau ru hle a hetia alaka be seina an nei tlatawang te hian aril ru po a she om ru ang reng hle ani lo fing ni zet zot an kal thak nu chuan sakhi pachal hi an han phoka sakhi po in tlan thum phat pa in a hu khok ngal data an pya deuh loka chuan an lam hoina ding ran mai ma se than ki ma chuan an ni mi somni tha te tan chuan eng tham ma ani don lo ti la chianga chu wangin asilai po ale kang chin ei lawani anaw te ho po in an ho tu pa berin chutia kuthak reng atum tak lawa chuan an en liam ve tangot mai ani chulai ram chu arai tha in ramsa chitin mai chuan an lo du hle ni po in alang chuti line sajuk nulian tak tak te po hluilu tuk lo chu an hmule thin boka hunrem chang nei se juk chal ngei mai han pel te chu an chak tlang via wangle ma se an zan ria tur le ale pe katan maya zong deuh chau mai an ni si a an tong rem chang ani ngot lo chuan han pel vak chi la ni hek lo le thanki ma chuan anaw te ho chu sem darin chulai ram rai lai chu lepui fing vela inzar phar tur chuan atita a sangala po alian deuh ani lo po in ngal changemo a aya sadang lian deuh ani ngot lo chuan kap mai lo tur po in acha ta hlom reng ani thal khoro lai ani a ngopui hnuaya na thel le thingchang te po han ra chuan ari ring du phian mai
chu wangin thawm pawh an dima kal pawh an kal chak viau theilo reng ani chawi lungkhaw chhungah ve thung chuan mual kil te leh an lalpa ngu thua te chuan zupui lem pa in tlai ni tlak suarah Lka a thlasik ni lum an aya an ti ber pawh an ngho se a ngho lalpa banglaya intung var vu mai le an lal fapa pakhat zawk chawngvunga chhungpui nu lawi hun tur chu ani alom dan tur te le zopui lama kalve the nge yan chak zia te ran lukim nge alom an chak zia te chu an soi mapa an ti po akal hle reng ani chuti line chawngvunga po lungdo a thingpu chu cholin tlailam sikni engmoi tak sensuar mai le a enchin tlang senri mai te vamur leng sup te nen chuan a thlir dawa ni in a en ve to lo na ngopui te la ashing dukrui boka sawa te la an thiam topin an sham mon chuti tur hialin an ri amoi bok nen lungdo bora rinim na alotle sep te nen lam chuan a in choi moi em maya ma se chu pasal tharo thap chawngvunga ril ru le ngai twa da chu mun hlataka oma an khwa nge mai zopui lalnu darpui nui hmel le ama ngaya alung len vedan tur te chu suang to in akhwa pu har ve tak zeta hun rei lote achanga bel velai te angai twa kai phei chuan angain a thalhel ve vong to ani ma se hun akalfu manga achung puinu nge mai ani thwai arin na chuan hnemin aril ru pu ati thoveng lui ve sawa ti chuan mal tak le khwar ru tak chung si in a thingput lai chu ala a kho chung lama chuan alut ve le ta a thanki male anaute ho sapel po chuan tonfu reng an nei thei hau lo mai an be po adong ve chan ti to a ma se an wal upa le upalwaya ten an be sei san awangin kutbenga kirla an she mai boxi a ni po khothanga apil fel to oma khwa po aron thim hnai ta a chutia engma an ton tak lawa chuan mun khata chol khomin an che dan tur te soin an phun sap hloma muam da don an chol hnu chuan thanki ma chuan anaute ho chu akut chuan ngoi turin an ti a ani po in an pialam chungun thluk fe hiana mel ngal ngar boka anaute ho po in an beng chu uluk taka an chit ve ta ka chuan la angreng taka tanga an lampana thom ron ri phei chu an she ve ta chuta thanki ma chuan anaute ho chu zai zirin an chakle thanglama inzar phar thwai turin ati ngal wat boka ani po apia thing on ka chuan lon thwain thom omna lam chu amil ngal ran boka an vai mai chuan an in pe felta chuti lain upalwai te ho po in an buk swal chu zan khadria nana yai omlo fashion chuan an pe ve to a thingte la an fom hnem to in tuite po an zoi nga vek to a anin pe diam to chu ani ber mai chuti lain a thenin zanri an bola chu zong chu an ti tur om chhun po ani ber to thanki ma chuan an pia la ve angreng taka perbuk chedeu lai te chu awa mu theita a athom po anat tham via wawang chuan salian tham ve tak zong ani nge ring ve mia mai ani chutiango puin hnuaia thom ron om zel ta ka chuan an thom shat hnunglam chuan thom dang ron om ve le in an chaklama changte po in aron om bel le ta zel boka thanki ma pasal thatan chuan ngal rualan ni ti hai chi ani talave heng thlasik lai hian anu hur an om thina wangin ngal chang hian an fin ve thin til a chianga tin arwalan tam chuan anu hur an tak thin boka ngal chang po pali lai te po an lut ve thin ti po a hai ho lo chutia rin dan mumal tak anei lai chuan arin na ti nget turin sangal chu aron ngek ta thota an han hokle dut thin dana tela ngal chang atel ngei ti po chiang ta ani chuti lai na naute ho po inama chu an ron en ang he ho a thanki ma chuan an ron na chu she thiam takin alu chu alo bungat ngata in ring takin an omna an ron thlen hun chu an ngak taran hlomani zopui lalnu darpui po alung len na chuan ngai thatlo na ate a hruai lut lek thin chu ani to a pasal hual chawngvunga chu an khwa panin ama in ron ho nge yanga konglaka ral emo sapuye mote ato kanga alo kir to hi alo thleng theilawa te angai rum to a achang phei chuan amang ang ru hle thin reng ani
mase pasal thanaran lo ta le ahun khir tak kara po himdan she tak mai pasal thana mai lo tak ani ti la ashe vereng thawa chu wangin angai po angam vele deuh thina aril ru chu ashe om vele ani khwa anim rui to a mase ngo pui hnuaya po hlalu tuklawa chuan ala hmu thei tho mai chutia thom nei hau lova anom reng ta ka chuan ngal rual te po in ngai thatak le ngek le thot thot thin chuan an omna lam chu an ron pan zela anil hlat viau to lavani muam da vel an nga le hnu chuan mautluk thum vel tur vela chuan an ron ri phei ta sung sunga than ki male anaw te ho poin an silai te ai bo pachil ranin an thlir uluk to hle ani reilawa ngopui hnuai thel chin chu an ron thleng ta ama sabera chuan api khoi ni om tak lian fal deuh tak hian hma ron hruain akyang vela chuan adang te po an ron chuak ve ngal sup supa an thom po an hle nge nge ani chuti line ngal chang chu an lo tel ve nge bok nen anu hur te chu helin an han nor ngek le thot thot thina than ki ma po in apik lai dewa la ngal chang ni ngei tur lian mel zet le dum le zo zo thin chu amel bing ngara anaw te ho po in chu ngal rual te chu ka na tok tak ni to ma se an ho tu ber than ki ma thal tha ma chu tu man tha an tum big reng reng lavani nakin te wa chuan apui lian ang reng tak hi ngal chang lian fe chuan pikara tang chuan aron zui chuak ta a than ki ma omna le an omna chumau tlu khat ail ha shet tur om chau chu ani to ang chuta than ki ma chuan asilai cheng chu kauri rapin ngal chang zak do zona chuan atin tarana anaw te ho po in an ho tu pa thal tha ve le adang te ka ve ngal mai thei turin an silai cheng chu an kaw ve ngal boka chuta le ngal chang lian fe chu aron lang rem ta uluk taka lautin sa reng tu than ki ma cheng rang pui lungleng chu a auta ale ngal chang po chu zuang hal zokin adang te po arem na lam lama chuan an tlan ve ngal boka silai po azorwal chuan silai dang te po ari ngal thwai thwai boka sangal ngek rong rong thom nen silai zen khuzing moi moi nen chulai ruam chu akhat zota ani than ki mangen mu chu akal ngil hle ni turani chu ngal chang zak do taka alu sia na chuan a ha ma hong chiang hle aniang chu voi ni azwang zok ti mai lo chu lum thadevin a ke aleng ngal ta wata chu ti lai vekin anaw te pathum chuan an silai chu an lo kap ruak ve vek boka an zinga pakhat chuan ka fu chu alo nei ve hlau chu ni in sumli turvel thau mumnal mai chu kan chelei thei lo hian an thlang lama ngek deuh that that pa in a hok le dat tat china than ki man asaka abel chian lai te po chuan rak deuh mam pa in an han vori char char china nakin dewa chuan an volum ve ta nge nge a ti chuan sumli turvel chu ron zon chhuakin an ho tu pa lam chu an ron pan pui ta thuaya than ki ma bul an ron thlen chuan ngal chang lian fe mai lo tluvum thur mai an han mu chu an meng kok thei hial mai an pasal tha than ki mala chuan porim anam lo nan alo la fel diam to mai boka an lom chu an rak ta chel chul mai an ho tu pa than ki ma ka la chu ngal chang sum sari don lai chu alo ni a tin an ni ho ka vela sumli lai alo ni ve bok nen an rian tur hlaviau lo ma se an palia a han zo mai chi la ni hek lo chuta than ki ma chuan soya nang han tlom ngai ta mai la hei kan tum ai da in kan van nei ta hlau mai si a ke ni tan zo chi la ni hek su kan Chhiartu I han pun ngot mai anyang chu an ti a soya po phur takin akal ngal thuai boka upalwai le valu pa se te an naw te ho po in an thang lama ruam rai lam silai puak ul chu an che chiang ve hle a an pasal tha te chu me zong chu an ron hlotling nge an ring bokanyang chu valu pa se ya chuan an chengrang rol a thel ri ani hau lo mai ka ti khoi nge a ko chung hai na tur tilai chang pui na hi kan lati ang nui deuh tha pa ati in an tho chuak ngal chal chala midang te po in nui ve hak pa in ku sei ke manin kan la thei lom ti pa in an chet khal le ta thuaya chang el na thapui pui po tlangwal panga ten an ron lak fel nu chuan soya po an buk chu aron thleng ve chop chil ngal hlola valu pa se chuan soya engthil nge ni ta idin hliam palem ni alo ti ve he ho a
ma se soya chuan hlimhmel putak chungin an van nei zawk thu te chu a soita a chuta le an hlim luata kuk roin tlangwal rual te chu an liam ta sungsunga soya po chan lo hlau ni om fashianin aliam zui ve le ngal boka tlangwal rual ten an pasal tha ber than ki mate omna an zuk thlen chuan an zanria tur sa an nei awang an lom zia chu anin soi siak po a ang bere ti chuan khwa a thim chhiat tak tak ma in ti in sangal chu a ke ma ve ve le a ke hnung ve ve te chu chon kopin thingtuai lian thatak an rol tlanga an buk lampan chuan an zon chhauta thuaya an buk la a hlalo boka reilu tuklawa an thleng chhauta mai boka upalwai chuan e khai avatui le don te lul em ve mo kan pasal tha te hi zong du la thei ang mai lom in ni le ti in alo phul ve ngal hlut boka walu pa se po in pak che kha karin ange hin mo changpui na po kalama thlon love an ti a ti chuan walu pa se le upalwai te chuan rorel ngal zung zungin sangal pahni te chu an chan ngal ta thuaya mi somni tha te tan chuan sangal pahni po ni se re han chan tham ani shan lem lova a thenina ko chung le apumpui cha te chu sufain zanria me turatan an chhum ngal sok boka zanria po dil cham re roin an kil don ni inalangta chutia ma ni boya an boi tak mam nuwa chuan sa te po an chan zota a an sa chhum bang te po buk twala rep tlar dulin anwaya mei puyan cheplua boka achunga changel na a chin le in an ur ngal tluka thasiklaya ngal pui le ngal chang e mai chu an lo thau na ngiang mai a thau far te chu a alzit le zwai chin chutia tlangwal ten zanria me tur an chhum tak tlaka chuan leng len hun vela chuan a min ta a kangwal la tuai lam deuh te phei chu an me turin a zir bok nen an ril tam luata an pumte ari deuh roi to hiala chuta anin pe thokhat ta boka changel na chu an pha tlar ta duata an cho chhum thahnem takte chu khor khuvungin alai an han chok kwa a chuta an sangal thau sa an chhum cheu mai te chu an han bun le noka atui tlenwar nuar tela mau thein an lek far bok nen chil ati putin ril cham laia ma chon chak ompol tak zong ani nge yang an kil ta fara upalwaya chuan buipui tia don chuan cho chu an bara sangal ril nguntang chen don chu aka a athak tom le nok boka atui anin tul rile khul boka ti chuan midang te po in an zai ngai chung zelin an bar vele ta nileng akal chawle ril cham to an ni boka an zanria ei chu an du thu sam ani bok nen piarala loipui don po ni se an lom tok viau ta ome zanria zu dul mulkhat phwar khopa anei zo nu chuan buk twala me pui chepin an ti lai renga an thu honi nazir boka an zawai mai chuan an lim em mai ani ti chuan atuk ni chwa ma athui tak kaltum an ni awangin ma taka an mu a chu zan chu boina le har sat na engma nei lem lovin an muta ani atuka ni aron chwale meu chuan thui takan local le man to a ti chuan an thei tok chu ni lenga an kal le hnuwa an riak le a atuk lama ero an khwa thlen man an tum vele to ani silaya puak chhuaya tuna chuan kan tlangwal som lai te po an tluto engtia chet lak chi nge ni ang ti in tlangwal pakhat hian alo soya chuti lai nan vela chuan na twar che rong thom le silai puak le ul chinte in show saku kuk thom te nen chia tur chu a om renga kholaya me chemang ang aw von thom te nen ngai thak awashi om tak em chuti lain Darneihpuii chuan oi kanu avan poi tak em ati vongvonga chuta chawngvunga mu hil tui lai chu a thu hlola a than fim chuan alo bualna sa hle a amu mang chu makati in angai na po ashelo hle mai mang thange chalo ni ang ti in angai tu renga khowar la hlaphian ma se muthil le mai po chu a har sat taria wani chuthil chuan apanga tikhing ve hle na in pasal thata na chu tiang mu mang mai wanga hanlung ngai em ro chu atum shan lo na in ma se a shereng tho mai upalwai le anaw ti ho po tluang takin an kal zela
an leido te hian hetiangin an ron kal chhuak ani ti an shelo nge ni in lambun emo ral thom emo reng po an tong ta shan lova ti chuan tluang taka kal zelin an ramwal chhung ngei chu an lut to a an ramwal chhunga thlamuang to viau tur an ni don veinen in thla da thiang lo le fim khurzual angai na lai chu ani tatlat mai si pasal tha than ki ma chuan ma chu shwai zelin fim khur takin an kalta zela engral po han that sela upalwai te chu ven him an tum em ani chutia fim khur takle thom po na lo taka an kal tak zela chuan an khwa po an hlat to viau lawa choma an kal le chuan an thlen po an in be sei ve to hle ani kong kama tuyan in te ni ngot lo chuan chol po an chol khomwang talem lawa khodai mai an thlenga ni ta chuti line than ki ma chuan kong kama mi panga vel hnu ma tur tharlu tuk lo in thup ve ang reng tak chumel ranin a hai hau lawa anaw te ho po chu in ring turin ati ngal sap boka chutia thom ngai tha a an din chap pa chuan mun tin chu an mel pa reng boka ma se eng thom ma an shelem lo nung lama kalte ho po in an ron fin ve ta boka engma soilem lovin kal chu an siam le ta zo ka ni ti chuan an kal zela than ki ma ero loi chal ang mai na in ring reng ti a mela a hai rual ani lo ma se eng har sat na ma tong lem lovin khwa chu an thleng ve ta hlol mai upalwai chuan chol khomwan chu arot talem lawa tlangwal rual te la inan upaberin chol po arot tak lawa chuan a thacha jok an ni boka zangkhai takin anin zuilut ta ani upalwai le walu pa se te chuan lal in an pan ve le ngala tlangwal dang te ero an ma ni in lama an ho ve ngal thunga lalin chunga chuan upalwai chuan seki a zupui enguk mai ken lar pa chuan lalpa lalwan linga chuan ani turpo bintuk felpui theita tin amana tan po senu fa le dar khwang bak engma phuta nei lave anti dap dapa lalngur thuama po in chutiang taka an sailo u naw pa wan lingan an lo chhon thatta ka chuan a hlim ve ema mualkil te ner zel din chawin an hlim tlang tange mai zupui lem pa in an luru po aring taphian renga CHAWNGVUNGA le thanura te ero chuan chawhnu thlang a her chan ti a chuan anin siam mala ral an hnai le hnai lo bi fia pa in sachan tur zon an tum don ani an pasal tharal sa ta chu thil omzia chu shilin ani po in film khur tur chuan alo cha ave wata tin than ki ma ero alo thleng ve chawani bok nen shwai tel ve lo mai chu an tumani ti chuan an tumram lampanin anin zui chuak ta a ral veng te po in an lal fapa te pahni chu film khur thula zui ve chu an lo tum ve viau na in an ni la chuan an lo rem ti bek si lo ti chuan an pahni chuan kul hung na pon lama chuan an in zui chuak ta a dai an lu atangin uluk takin hnu ma an bi ngal zar zara ma se hnu madang lam em ero an la mu mai ri bik lo kho chhak lam ruama chuan an her liam le ta a chutia thui vak lawan kal le hnu chuan hnu ma tharlu tuk lo chu an mutange ya chu chuan kho chhak lam ruam chu apan tlat le ngala thanngura le CHAWNGVUNGA po chu in mel ralin ngai dan thumun chu an nei ngal ni inalang ti chuan thom dim le film khur takin anin zui thale ta zela an silai po mang mai thei turin an vuan ran reng to a thanngura chuan chalmun howemo an ni nge chu aringa tin khoila e emoria buk swalin an khwa chu an ron en thachina anga yani lo fing vel tur an kal thak le nu chuan CHAWNGVUNGA chu an bula lungpui chunga chuan an perkai thawa mun tin mai chu melin an thlang lam kor ram thim rui lam chu amel bing ngara angai chu thachia lo po ania nge chutia mun tin mela a khoilai chuan an thlang lama tangin chengrang aron puak ta thuaya CHAWNGVUNGA po lungpui chunga tang chuan avir thlave ngal nok boka bungsom pasari na atop ta